Vo bik pasal tha ngur ne zowa. Ziak tu Vincent pachuaw. Bung som thum le paruk na. Bung masalama khan ngurate khan riak zun lal fanuru bo tu te khua. Doldim khua kha lutin tiang khan an midu. Chong paripo lal ina anwa mu ani kha. Hopui mayan tumlain doldim lal le apasal tha thang zaluna chuan an phal tat lo mai. Enge theng zel don in ngai thatiang. Tualama chuan na tuar tre thom aron chuak ta a. Khothim a hnai tan to ba ka doldim khua hi khochunga thinglian pui pui an din tir furawangin athim deuh khup to nge nge. Doldim tlangwal te chu an rin lo lama tanga thal fangan don ta ka chuan an vir buai ngal le maya. Chuta le mong kon tlangwal le riak zun tlangwal te chuan ka parual an thak tak tak maya an eu zok zoka an thal zui phok phok mai. Thal fang le fei thok la chu are thei lok lo le ngal. Tual fai la ya ding khom an ni bok nen in phen na tur om hek lo le. Karlova doldim tlangwal za ve zet chu an tlungal der maya. Chem tumpa ngai le kol nam ba kan hum chuak mang bok si lova. Fe hol chuak chu om ve bok ma sela. An ma ni kap tu te om na kheturin an bi chiang man lovani ber. An hoi kual chungin thal fang an dong man zel bok si. An ma ni tuala dan che pa omin chaw raw e kan thai chu ani deu der mai. Lalin chunga trangpo chuan an thom chu a chiang bok nen lal le pasal tha chu meng phok ra in anin mel ton zuk zuk ringot. Mong kon pasal tha kap dai chuan. Itlangwal te an tluk zo ma chuan tlom thu va aw chua pui ula. Keini po thattakin kan kal mayang. Nang ni le keini kan pi le puten sa uitanin in rem na an lo siam to a. Chu enga in bo chiat masak fo mai ni atia. Pasal tha thang zaluna chuan. Lusei rim chelaka tlom thu ka chak chuak hau lovang. In zinga khan min ma chon ngam min omani chuan tuala kan soi fel mai turani. Hetia min ring lo lai be thut baki lusei ho hian ngamin nei lovem ni aron tia ngura chuan. Niang miang mani diklo na po mu theilo chu zirtir na pekin ngai tlat ti in. Pasal tha thang zaluna chu azui chuak ve ta a. Pasal tha thang zaluna chuan lal in luka sa rang chuan du tok tur han avin. Tuala an tlangwal let deuh phung mai an mu chu arum ngata. An tlangwal tam zok ten chet an la thei to lo ti chu a mu chiang le bok. Pasal tha thang zaluna hnunga ngura ron chuak mong kon tlangwal tena an lo mu chuan an thal fang chua chu an chol san nga la. An ni pani po tuala tum thla in anin din chil deuh ran mai. An pum rua ain tia tok boka achak zok tur soilok thia mahar hle. Ngura chuan. Nang upazoka chet han tho masata che an ti deuh sala. Pasal tha thang zaluna po chu room ngatina kol nam lek chungina rondok chuak zoka. Ngura bula then chuan kun deuh chungina kol nam chu avai phe zoka. A che arangin akut thak po anati hai ruala nilovani. Ari kinari fur maya. Ngura chuan lo person san zavina tolrem ngal thuaya. Pasal tha thang zaluna chet le mai na vai chil ve ngal maya. Ani po chu lo indangin in her zokpa hiana kol nam chu aron vai chuak ve le puata. Ngura nak chu athoi phuai deuh fap mai. Chuta ngura chu then sakin abo ve le ta a. A kol nam le a reite vai ton zok chung chuan hnai chil ngal ropa. Pasal tha thang zaluna po atol lo thei bik lo. Ngura kut thak rang lutuk chu adang kim man tlat lovani. Reilo te chungin hliamani tanual maya. Akol nam vai chuan a hun la chu a muthei der lo mai le ngal. Ngura chuan top san mai tumbok si lova anin nor kual zak mai. Doldim tlangwal te chuan an pasal tha. Ne tu om thei po an rin lo che hlei thei lova siam tu chu makan ti hle ti an mel dana po hiat thei. Porsanga chuan. Unaw pa dim leksu. Enga kan unaw nuan lo fruay lui khang lan ni. Tay por tur khan nuro atiya. Ngura na tha han thla meu chuan pasal tha thang zaluna taksa chu akak thlia thua to mayani.
thi sen a chuak du bok nen mu anuam to lo kher mai pasal thata na tluk pui tham la ni hek lo le aron dok chuak ve nga la ngura ngong zon vela chuan a kol nam chu aron vai kwal ve puata ngura chu lo eu zokina thu hniama a hreite chu avai thlazui zok pasal tha thang zaluna ke zung pui chu ek phel ta phak mai tre deuh thatin a khai ngal vo mai ani ngura chuan bo zui du lovin a che dan mel deuh ran chung chuan alo nga ka ani pasal tha thang zaluna po pasal tha tuar chel takani boka onin siam rem le thuain ngura chu aron nai zui le zata akol nam chu aron vai chuak le in avai fu lo chuan rang lutukin avai le a aran ema wangin ngura po chu alo in thiar filim kim man tlat lovani aban bul chu kol nam mor zum hriam chuan aron tai thi ve ta sar maya abo tua tangve le ngalin akol nam chu an lek uaya vai chuak ta lo chuan a hreite zok chu avai le thuta virle zokin akol nam chu vai kual le in a che chu aran ema wangin pasal tha thang zaluna tan po in ven na mana om tlat lovani hreite lulam anak atlum thai lain kol nam hriam lutuk chuan a hrok atai thler ta duai maya akol nam chu thavin na hrok adoma makti mel taka meng phok vak chungina mel kual ruaya thing thi zui nokin reilo te a abok le aropa azal zui der mayani an pasal tha chuan vor berat luk ta ka chuan doldim tlangwal te chu an ron cheta huk maya mong kon tlangwal te poron tlan chuak vein lal tual la ya chuan anin sa ta sia mai doldim tlangwal te chu tlem zo kan ni to ba ka mong kon tlangwal te la ka chuan thiam chelek le ral nor lama an khau lo zok ti alang chiang ngal le an tluzui phok mayani riak zun tlangwal te po mong kon tlangwal te thla phena tangin an hriam chu an lo vai chuak ve soka sa po an sa thu ve nual ome por luai poin a thlir mai theilo tuala tum thave in atal tum chu avai chuak popa dim tlangwal te chu an leng nola an tre chuai rai zel mayani muam daral meu chuan doldim tlangwal te chu an tlem phar to por luai vuak phaka phei chuan tu ma an omngam to lo ngura te thian ho po chu lew zekin an thlen chin chu a hriat thei hle a an tlu zo tangyal donin an thriani turani sir khata tangin pala walai tak chuan kan tlome aron tilau lava doldim tlangwal te po chuan an hriam pain chu tiang ani ta ka chuan mong kon lam te poin an hriam chu an lek hniam ve ta a lalmang kuala chu alal in luka sang atang chuan han hoi kualin khuwa thim deuh to awangin a hmu chiang theilova tlom thu au pui tu ka an tlangwal te laman ni ti ero a khe chiang hle a thin rim lutuk chu a khur de ngut thei hialani pasal tha huai nu ka chuan enga that taka kalkan tumlai khan ati so lui tlat te reng ni adik lo ma sai nia itlangwal ten an tor pha ta ni hi I hur her luat atuar tu te hian an phu rengem ngai tua chiang te lusei chi chu ni la ilal nei kan ti top ngal nge ya lusei mi ni lo wangin kan che thin dan chu kan lan ti ri lo mayange tu na china lusei mi te poi soi to hausu le pek om le ni chuan nangma nge hian ara iseng to ang atira char maya lalmang kwala hian du lian tong hi athiam nal le a pasal tra huai nu ka thu soi po chu a khe chiang viau nge yang cha ne ro a chang let ta lo an tlom ta ka chuan tuala mei puyan chepa an mei chenga lalmang kwalana tual vela han mu chiang chu ati suala khedu ani chuan a khe chuak chiang viau nge yang atual chu miruang mual ti mai oma moi ania atlangwal hi to le nukla thla chi alo te chu an tlukokal nul maya doi zep deuh tan phei chuan mel ngam chi po ani om love pasal tha kap dai chuan doldim mi puiron pungkhom te ma chuan du lian tongin chu tianga an che chan te chu an soi zui dapa an khethiam vek don lo ti khevek ma sela khethiam tlema zong an om don ti ria an lo khil vele mai be seya soyani a soi zo chuan mi pui te chu an phun zui mur maya
Chumin huwa chuan ngura chu lal in chunga lutin chongpari chu akai chuaka khuwa chua san tur chuan kalpui ta mi mayani thuipo kal lovina din puya midang te chu lo ngak le in mong kon tlangwal te zinga hian tluan lova liam chete nei ve ero an nual riak zun tlangwal pakhatin nuna chana liam nei ero an ve nual bok anin chian fel nuwa chuan an tlangwal ruang chu zonin ngura te lo nga na lam chu an pana ngoi rengin doldim khuwa chu an chua san tangwa ngwa mai thuipo kal lovin na ria munan suala an mi ruang zon po chu an phum zui ngal bok lo thon an nei lem lo nge ni ral veng po inda lovin an mu zui dia mai reilo te a mu hil nar thom ron chuakin an thom po a thaviau maya ma se zan lai pel khet vela chuan ngura mutui lai chu chiang em ina har lol maya a thu chuak ngal lol mai bok thom han ngai thawang wangina beng ado uluk hle chuta por sang po ron thu chuak vele in a beng chu ado ngala eng thom ma an riat tak lova chuan mut le mayan han tuma ma se chuta chuan molra tlia ri niom tak an hele ta thom dim taka tho chuakin an riam chu an la a an thom riat na lama chuan tol nai ta riawin ngur han hoi chuak zau deuh chuan pia deuh thing phena engemaw tlum lut zau chu muin mi hring ngei ni a riat awangin a hnai zui ta riau maya an kara hlal lutuk lo boka karlova zuan phak mai na om vela a hnai theita a chuta rang lutuka dok chuak thutin thingkung phena chuan a zuang lut zoka tuemo chu zuan chilin arek zui ngal chat mai arek fu chai boka a thongal rok mai ani por sang ron thleng ve chuan a chhip sam ziala thamina phi tho nola ngura poina tha ve bok an pasal thate munna lama chuan nuk phein an thoma an lo har deuh vek to an mei che chu chom al le devin ngura ten an miman an han mu chiang chu tlangwal tia chiar tham po alani mang lova dulian tonga thiam lo wangin poi tong thiam ten engti tura local nge ani an han zo chuan an silai ru ka tum thu soya engwanga silai chu ruk tum nge ani an han zo le a churol thar chuan silai ani ve ni chuan pasal tha ani ve thei ain rin thu le pubalak na tura nei thu te chu soi ve le in pasal tha te chuan an khe thiam hle ani yang kutpo thak lovin an kaltir le top mayani buaina dang tok to lovin khuwa lovara tuk thuan te han bo le te tenan barzo nuwa riak zun kholam chu an pan le ta ani lalfanu chongpari hnen atangin herlianan abum chua danan han ria chu porsanga chuan le a herliana chu chin chu adu thua soingal ngal renga pasal tha ten turan ti pui to lo ba ka atlu zia khana tel vean rin thu te an soita ka wangin atum lui du talovani thom dim te chiam tul an ti to lem lovani yang thoman chuale ham thi ani chongpari po atha muang ta ni ange lim mel apu vele theita porsangan doldim lalnui thuak mana lo mole anuam viau lo mo antia nuam lo soipo soisu khalal hur herlutuk mit meng ka arap hian karapania mi pa chu ni la ami patna ka hle sak du nge yang alotia fiam zui chi ni nan hello nge ni tu manan fiam zui talo chongpari telta ka wangin an kalam ang vutin an sak thei talova tiau lui thleng tur point kar azan thum ngot an riak manani tiau lian kan nuwa chuan lu seiram chung ani tabok nen ngam pa zual sau ni in nalang karazan an riale zak nuwa tlai lam lo sul ho hun ma devin ariak zun kot chu chu an thlenga an khuan thleng le ta chu chongpari ami tuet langal zoi mai pasal thakap dayan an chin thril ma satur tlangwal pakhat atira midang zong chu kot chua thumuangin vaibel an pakhului lui chongpari ero inthiam lo rukna nei deuh bok nen a hnuka ul bok si chu mitui fap chungin a thukun ran maya ngura chuan a ril ru khethiam takin inthiam lo du reng su tu ma hi fam kim kan om lova kan ma enge thleng don kan riat lok lo wangin kongzo sual pal thei vek kan ni
apoi mo ber chu him takin chung te bulit heng le to dona in thiam lo na kha pai bola lim takai chung te ma chon turin in buat sai zok ro i mahun i riat lo wangin iti sual pal ani ve maya kan ti sual te hian finamin pezok fowania atia chongpari po chu abu ve ngat mai ami tuite ruhulin nui mel achua ve ta zo kani tin pasal tha kap daya mitirina lal ina hanlu chu lal than chinga chuan phok deuh hra alo enin nang chu mong kon tlangwal khai ni lom ni engtiai mel te kan mu le tak thut mai chu le alo tia tlangwal chuan lalfanu chu him takin kan ron fruai chua ka tuna hian kot chua pasal tha te nen chol muang ri me kani a han ti chu an ding suau maya lal nu ron tap chuak ro in lal than chinga chuan e khai cheminu in sum te tra hunani lo hi ti in au pa te nen chuan kot chu alam pan turin an che chuak zuita ani vaibel beng khatte an juk zo nuwa chuan vaibel ekte khong thla in kho chung lu tum chuan an ding chuak ta a chuti lai tak chuan kho chung lama tangin lal le upa te ba ka an chin ria mi then khatte an ron in zuya lal nu le chong pari lai zon te churon tlan nin an kuwa thlopa meichia ti taka an tam ngal hom mai anilal than chinga ron thleng ve po chu alom hle ti a mela alang theya pasal tha te chu ron chel danin lom thuar khil zel bok upamin chuan bengwar chuain ole helaya in hor khom reng ai chuan laltual zaw lam pan jok te ang u aron tia kho chung lam chu an pan ta mup mai laltual an thlen meu chuan khomi pui zong an kim tai mo ti tur hi an ni to me lal chuan mi puite ma lal fanu bo mong kon pasal tha te zara an mule tak thu te chu an soya an mudan riat an chak boka an che dan soi turin riak zun tlangwal pakhat chu ron ding chuakin thiam taka an che dan te chu soin an thian pa pakhatin nun a chan ve thule a chung te an tor pui thu te chu a soya a soi zo rual chuan mi puite omna tangin trap thom riat tura oma lal than chinga chuan a tlangwal thi chu a fanu wa nun chana ngain an chung kwa chu an tor pui na le an ngai hlut zialan tirnan fathanga ol tira ral atan senu fa ape bokani heti mek la hian khuwa puilama chuan pasal tha khar siaman nu puyatana netum lal fanu chong thangi chu alo la zong ve renga an khothen omvel zong abi chua vek point ala mu chuang si lova a thin rim chuan chong thangi lai zon tele anu chunga atruan tran tatlat mai ama chulala ain puan miau wangin tu ma akal zonga khosanga man omlova an lal chung telaka khosak dan pom hu ve vek ma sela soi sel ngam hek lo le an thlir liam ve mai zelani kharsia mala chuan chongi aron kir male in nuam mani mai a om nai in riat ngei ka ring bok tin tuk thuan phei chu eya phal talova zanri ero tlem eya phal thung lal zanola upa te line engma an tingam lo mai po ni lo an tlon zok ni in nalang harsia mala pasal thalo ni ve bok nen eng lai point riam ahum run reng maya ama veng tua ta na naw te pa ngai mi panga chu akianga an om deuh reng bok an ni chu atula ti na pianga tlanin an ho tu pa tunalal ni ta chu ti lom lo an hlau hle ni in nalang kharsia mai akhosak chhoda ni na zir lo deuh bok nen tun ma a in anuna chiai na rong to hle maya chung te wang chuan mi puite point an hlavin laltual thlengam po an om mang to lo tlangwal te chu khofran phana tir chuakin lal fanu chong thangi chu a zon tir renga beidon mai atum mel tlat lo ama chowa tlan nia angai wangin thuya thlen thei aring lo bok ne ama point an khoram chung chu adap kwal ve na sa hle a rin hlela bo zui tur nu ma engma amu mai lo wangin aram chunga chuan abirulo ani aring ta dewa thenom khuwa tenan mulo thu soi hlom vek bok ma sela tu te emo chuan an thukruwa ngain en thatu tur po ada fur mayani ti chuan ngura te po riak zun khuwa chuan ni chamin an kholam an pan le ta a an cham chung khan than moi nen po anin zui na sa in an tlangwa le pasal tha te point an threthiama
an fiam ve zuk thin por sang ero aril ru phir deuh tat tlang veli laka alo in sum lo na sa to mai sia tuna an mani khu angei chong thangi om ti rebok si an pahnia han khai khinin thlan tur zok a he thei mai lo ani pui hi tal buai deuh don ni in alang tlat Atrian te pahnih la chuan fiam nan te hmangin an nui maya zalo zetina khive suk ringot maya ni kholam an pan po chu a phur rualin a hu phur deuh tlat mangai na lo semzai deuh chu a buai pha ta ni ber gara zan ni riak le to in tui omrem chan deuh na la ya ria mun sualin an buai laya ngura le ke te rual zinga mi som te chu zan ria me tur zonga chuakin an ria tum na lai veli sa tam lutuk lo nge ni sa hnuwa wang fu maya ma se be dong ve mai ngai lo ngura le atrian te chu kal zelin an ria tum na po an hlat to hle malam panan han tum le chia chu an thlang dewa sajuk eu thoman reta a vim khur taka ve thlangalin thom po chu an dim kher mai an thlang dewa chuan juk chalian thazet mai hi an thlamuan mel takin himalo pet zau zawa ngura ten an hmurual chuan an silai chu le ko ngalin silai hum ho zongin an tin vek nu an han kap rual thuai mai chu aum na hmuna chuan op ropin atal fuata azal der mai silai mu panga zet voi khata dong ania din pui zel chi anitlat lovani an silain so zo le nuwa chuan juk chal tlu na lam chu panin an thleng fel man tro kang ti an thlang lama tang hian mi paruk vel hi an ron lang chuak nol maya pakhat chuan kan saliam hum lai kut in lo thak ve ngot maya ni mo aron tia ngura te hi anin lan kim lova silai hum mi panga chau juk chal ruang pana an kalawangin chung ho chuan an ai tlem zok chu an mel ala patuai hlombok nen an zuam dewani me ngura chuan kan saliam itielo ifiam thunge kan sai min chu puin tum alo tia chung ho zinga mi pakhat chuan chu pui tielo nangni hian kan saliam kut in lo thak zo kani hi tu tenge mo in ni te chai chule kha silai te in hum vek le ngala khoyami ngein ru kho nangni ang rualin silai hum vek thuwa omsu aron tile longa ngura ngai dan apel ta hle mai chung ho ma chon zong chuan in herin he sa hian hliama nei sa lova chu wangin min kian san thuai ula in tara thazo kang tin asilai chu alek ko a thian te po chuan ngura ti ang chuan an lek chuak ve ngal mi abok an ho tu pa niom tak chuan heu kan lam hoin silain lek ko ve ngam khanglang ani mo pasal tharo tui bura silai tin hi hrisel vak lowasin aron tia ngura chuan ka silai ko mor lam chan poi hrisel vak bik chuang lo kiang ula indule sadang zong ve mai ro he sai chu kan sa nge ni chu pui thei kan ni lo nge chem manga soifel indu zok anti chu ro tui bura inti chuan wai sen chui tum ve hle mai mo ingamani chuan thiam nen kanin machon po ani yang chu atia tilai chuan anunga naw pakha chuan silai chu alo lek rem ve reta ngura chuan mu mai hek lo le asilai chu puak ngal thuain chu pa chu avir noka athal top mai bok ka silai ko mor lam chan hi a hrisel lo ti mol po chet la ki han tum lui khang lan chu le atia ro tui bura chuan thin rim zet hian heu kanawi kap ve mo ka chan som vek nge yang che in silai chu lek niamula chem sen nen mi pa chu kanin ma chon mai tur la ni atia chuti lai chuan ke te rual te zinga mi paruk la in lan ve lo te chu an ron ding lang zui ve ta ro tui bura le anaw te chu an meng zau ko mai ngura chuan silai ka ru chu akianga pakhat chu pe in a rei te chu a phoya ro tui bura chu a hui zui lau ro tui bura po chuan a chem chu phor ve in a ron dok chuak ngal zoka ngura bula thlen rual chuan a chem chu vai kwal popin a sa thel chuan rang lutukina vai len le ngala ala sat fu ta chuang lo ngura chuan I thel tlat mai mong kon tlangwal ngur ne zo a sat fu tur hi chuan ran ve fe anga sin ati khum ve ta sak maya
tia minga han sal ve ta ka chuan an ni ho po chu an phu zoka ma sela anin barlut lak lo towa chuale mai thei ani lo ro tui bura po chuan ami ma chon chu tu nge ani a hriat ta ka wangin a fim khur hle angai ti a ria bo po a bo mai du to lo in ve zui danin thok le khata a chem chu aron vai chuak le thuta a person ngal thuai bok ma se ami ma chon chungur ne zowani tlat mai si a person rante lul nen atai bor chu athip zak man tho khatia ro tui buran chema vai chuaka lo kun niam sanin akol nam chu avai chuaka chu chuan ro tui bura tai bor chu atai kak man hi aloni rang taka nai chilin ngura chuan hun tha pek buai tum lo muam da po aral main ro tui bura chu athler veng vung to mai ni amala chu thokiar pap pap to le ngal zanria me tur zonga chuak an nia wangin rei lutuk thang chian ni lo ti kheran chunga nguran an bole tak tak mai chu ro tui bura te angma ni ngaya thei in ti ve em ringot tan chuan rei din na chi ani tlat lo hun tam aral main atlusop der maya tho chuak le turin tharhui anei to lovani ngura chuan i hliam kha en kolani chuani thi pui lowang tu nuwa ma ni sa lo chu ngai to suang cheu lu lo theina ani ti khereng to ang cheu in nun ero ka zuang in siam that nan mang cheu ti in ro tui buranaw te chu melin an ho tu pa chu kwa sona liam pui ngal turin na ti ya ani po chuan rang takin an ho tu pa chu an zona an liam pui zui dor mayani chung hoan liam nuwa chuan an zuk chal ka chu phok lokin mi som pakhat lai an ni boka an keng zo thei maya an ria buk sual na mun an thlen chuan midangin sakhi pahnih lo kap ve bokin an zan ria me tur chu adai mai tur an ngai an buai pui zunga zan ria bar the an pe meu chuan khuwa sela thut muan ara khuang to nge inarin bar ngal molin an thanem boka an voi khat ei siam chunga re ang bokin an bar kim chung po chu afan ve dar mayani an bar zo meu chuan leng hona hun dai toinarin mun engemaw zata mei chep hlua in an thut huala thu ho pui soin an nui hama kongkal chawan nia wangin rei ero thulovin mut zayan rel zuita ani chumizana chuan buaina tok lovin tui takin an muwa leilung lan ruala tho chuakin a thoma sa piangin tuk thuan turan buat sai ngal zela nilwalan meu chuan an so ngor tir dar to an vain mi zale somruk vel zet an ni boka bel mumal lova rong bol chuan huna du rei viau lo theilovani vere san hunom vela chuan ei thea pein bar ngal zung an bar khama muang chang lovin an chuak le ta tiang zel chuan kalin kara zan engemaw zat an ria le hnu an khuwa thlengin pasal tha ten an chinan han soi zunga upa ho point zona zot buai lovin an lo ngai thlakar ringot zona nga thei ber upalai ro point zona anei tlat lovani porsa ero chu khuan thlen rualin an in lam apan tangal dai kha ania chong thangi chu lal ina a omarin wangani masela an ina han lu chu pe hela tum ber chongi chu anu bula lo thurun maya an muthu chu phudeu zokin meiche ma za khate lul nen tun tum chu alai ti tlat e chongi ivalian to ve an tingota nui se pa in chongi chuan chutiam ni khain ron theng chiani mo I chaw via wangkati alo ti chuan porsanga chuan theng chiani hi nang khoya nge kal o khai ka soi tum lo deu kan soi tak ngo chu iwaron zin na save o antile khuta chongi nui chu azain afarnu tele anu te po chu an lo nui ve char bok porsanga tal boilu tuk chu atilwe mo ti mai tur hi ani chuta porsanga chuan chongi mel zau pain tui khur ka pan zo kange tin chuak ngal maya han tuma chongi chuan karon kalveang hei tui ruak hi phur ngal bokila atia porsanga eroin engtin ma chang lo anu chuan vakal dun takteu alo tia
afarnu te kalve tum deuh pawh chuan a u te chu hun tha pe kan du awangin an kal ve ta lovani tuikhur lampana ngoi renga kalin porsang a pawh chu apa ngai le to ani yang chongi chu lo ngakin chongi engtin moin pasal tha chu a cheta khami hring khami dik ani lo ti amit menga tangkhan ka khesa reng ani atia chongi chuan a chang mai lova kha miten kha alumin lak sak thengem mipa ka hriat to karin ber inia ka be se nei iti thon lovang tiro aron titadai maya porsanga chuan a melwang wanga i thin rim na chu ka khethi ame amai ro chu i be se na ka ti hlotlin don chuan engkim hriat chian ka du atia chongi po meiche se helve takani ti hriat takin ding mevin porsanga mel deuh kal chung chuan khar siama chet du dan chu asoi takau kau maya asoi zo chuan a thin rim hle ti a mela hriat thei porsanga chuan enge kan mahuna lo thleng don ka hre hau lova chumi hring chu alu chau ni lo ama takne ni ma ka thing thi tir nge ya I thin rim na chu achungai hri thlave nge turani atia chongi poi kalom khopang alo ti ve bok tui khuran thlen chuan chongi tui phurte chu thal khatma sa in chumi hnuwa ain bual zuya an ina lu tira aza mel te lul nen azak le to der lo chongi hnena kapuma min mu chak le min en la min mudu lovani chuan le lam hoi mai ro tin apuan ven chu apot thla a ain le zui ta mi mayani chongi po chuan mu chiang ngang mai chutia mi pa sarua ka in bual mel vung vung chu thil moi ani lem lo wangin muang changin le lama hoi ve ta a anui deuh sak nge porluaya ain chin fel nuwa chuan an in lampanin an in zui chuak le ta ani ngura te po khuwa nilizet an omle to a lalthang lura chuan khuwa pui lampan chu hun to a hria in apasal thari chu ako khom le ta akal turang an kim hnuwa chuan lalthang lura chu ron dingin ako khom chan te chu han soya lal te hi keini point kan lo that ve to thina keini chuan chan thatak wangin kan ti thung khuwa pui pasal tha hi chuan atrang ma tan chau lal chu thatin ama lala alain puang zui le ta ngala athil ti ka en liam mai thei tat lovani atha tak zanola kha ka thian ani bok athlonin a liam mai turani lo engtiangin nge che kan la kang ti kan ngai tu a ho tur chu ani ti in thuwa khara tuma anron din mai lova chuan upa por khu ma chuan pasal tha mai ti bal tu chu thatila fel duwa kani mai ke relok chiam tul point ka khelo han kal mop mopila sat ngal sokila ni mai lom aron tia an thum hak lian pora ron ding chuak vele in tam che chuangai tura karuat lem lova kan keiter walte chau point an ching fel thei mai in karing ngura te thian ho nen bok thok chuak le sela hupur tham waka ka ngai lo aron tia an lo pompui hlom hle ronan dang te chiam om lo bok nen valupa nuna hovin ngura te thian ho le keiter walte baka tangwal dang som chu che chuak tur nan ruat ta a pasal tha kol ruman achu awa khat dewa wanga kalve du thuwa soitak zawa chuan ani po telve turin an tile ta a atuk mai chuwa tumin anin ruwa manta ani chumi zana chuan chongi hnena porsanga point chongi I hnena soidu kaneya min huat pha viau mai thei zep chi ni point ka hesi lova tina han ngoi le wanga chongi chuan ngoi renga lo melin porsanga chuan riak zun lal fanu tlang velin ena an khosak dan zong chu zep nei lovina soi fai ta veka ka che dan ka chhuile tin ka fa ak hial mai thei nang iron lang le ta box sia atira kha chuan ka buai tak zep reng turem niang ka ti dewa ma se ka hmangai wang jok chen engkim hriala ka du ani nangi ka mei che mu to karil rulwa ma saber tuinia chu wangin ka thlau tha theilo che ani ati suapa chongi chuan a be seilo deuh thila han hria chu amita khap saka porsa amel deuh ran chung chuan min kalsan lovani chuan kalunga oi veke pasal thain nia me chetam takin nan be sei don cheuti ka hria mi pain niangin in sum theilo hun po in nei ngei don ti ka hria imi soi chuani follow pai ani point ke point ka pai ve thei thowa
buai na tura ka ngai lo ka du ber chu ka kiang reng la ti hi ani atia porsa nga po chuan mak ati deuh aniang amel vung ringot chudi taka ama du tu chu kal sana tumbik lo chiang hle mipa ani anga a khethiam lutuk te chu me thaza taka angai ta alom ru viau ma se tlang velin hena engtin nge soive ta kang ti chu abuaina ala ni fan thovani heti lai vel tho hian thu thang mak deuh mai hian lu sei khuwa chu afang kual vel meka mong kon khuwa po an khualina wang le an sajuk ki phira wang chuan khual an nei thei hle mai chung khual zinga papakhat chuan zolbuk pa ho ti na heti hian a soyani ka thuria thi tak tak ani am ka khelova tak ni ngei chuan an soi thung kan pi le pu te hun lai dai to khan tu na luang pol khodin na khian lal chak tak kham ruayan khualo din to ani ome chung hun lai chuan triau dep maya man ni wangin poila ka dai do van niya apasal thate po an chakin an khuwa po in zanga khuwa zet ani tum khachu poilal pakathian a khuwa tlo turin a soma inbumna ni ringin a kaldu mai lova reyak nuwa poilal zok chuan a khuwa aron kai chilta pasal thate ve na hnuai an pani chuan thu poimo tak an soita ani poilal hi dimdi kholal lal tlai sun manga aniya ani chuan lal kham ruai hena burmak deuh mai pe in chu thil chu khoya emo thukrutlat turin na tiya lal kham ruai chuan engwanga aman thukru mai lova thukru tura ron ti nge ani lo zotin lal tlai sun manga chuan thangni lian don lai lo thu ruk to thin thu le he thil kol reng hi chu mak deuh mai khoilama tanga ron ngot nge ni riat lo hian thu ruk ani na hmuna ro hlu tam tak hi lo ngot mai zelani keipo kadana hi voi tam tak ka sona kadana pianga chu tiang ro hlu chu alo nuk zel maya hoya tanga ron ngot nge ania tu da nge ti kan relo tuna hian ka duai tam ro hlu ka nei to chu chuan mel ma tam tak min siam ta ani ka sadotin he bur an second hi ania he an chiai are na tur chuan he bur hi lu seilal hena pela are mayang atia wangin kan hnai ber ini poka karon kal top mayani ti na soya lal kham ruai chuan oilo viau ma sela asoi tu athutak em mai boxia thatakin bur chu alo lave mayani ome poilal thu soi chu tak ani le ni lo fia ngala duwa wangin ama ngein akom thlang lama puk oma chuan ada ni tinabi zia asoyang kha eng ma thengai lo poilal khan dot a khil ni inangaya wangin en po endu talova thade voi nga vel zet aliam le nuwa khet chuak le an va bi le chu thile dar tam takhi bura dana vela chuan lo treu maya makatilu tuk chuan ro hlu zong chu in lama keng hota ani chutian lalpain paithol tura chua kina ro hlu tam tak maya ron keng lu ta chu an lo mel hau maya ani la chuan nei dana soi thadu der lo magdeu chu au pa te asem veya ma se rian kol maina bole dai mayani chutiang chuan thlasik voi thum vela ralta ka chuan lal kham ruai chu seifa te zinga ro hlunga beralo ni ta chu chuan poila lang bok khan aro hlui ta be tum anon pha tarenga chungte wang chuan abur le ro hluak kol to zong chu thukru turin zana fapa nen an chuaka niliaral nuaron le in anron le ta tangin ni tampu aliam man ma in achan riat haulovin an pa fa chuan an thitangot mayani chuwa thil thuruk chu tuna hian pasal thatam takin an zong ani ome antia an ngoi thap papakhat chuan thiloi tak chu ani lovani chu amai ro chu kapu khan lal kham ruai chanchin chu min thil to thina lal hau sat takani thu chu asoi ka kheto bur lam kha chu an soi warna mai ani karing ro hlu tam taka thukru ti ero karing hlel haulo atia an soi zui lai an tuitlang boka leng hon ar khuan lai po an remu mal lova tlangwal nula rim hoa non lu tak traka chuan hoa hun ti an reve chawani chu mi khwal pa thu soi chu adar chak viau maya lalle upa te point lo reve in ro hlom tak an ni lem lo ba ka an mamo tok ai taman nei hlom veka wangin an beng khon te chiam lo thung
atu khua lo var chuan pasal tha kol ru male wal upa hnu na hovin ngura te chuan khuwa pui kholam chu an pan ta a kara zan an ri angai nual dona wangin an muang lutuk lem lova akumbi tamber wal upa hnu na po awang lai vel chau alani bok nen an chak par viau mai buaina tok lovin kara zan thum chu an riak ta a zan ni vel an ria le chuan an thleng thei to mai narin om ria buk suala then khat an boi lain zan ria me zonga chuak pol an oma zan ria me tur zong de chu an ron kir har ta viau mai kho thim do na ruaya po an la ron kir tlat lo keisa ta chuan ngoi teu chu chen thang thu om lo buaina an to kan inge ya an chin ngai vena that karing mange aron ti chu an ngai dan vekalo ni bok nen kal tumin an ding suau maya walupa nuna chuan an vaya kalangai lo thu soin pasal tha kol ru male tlangwal panga vel chu kal phot turin na tia anni po me cher nen an chuak zui ta bok an nuan bia wangin an chak pur theilova a bia bi ta chuan an hu ve zel bok wi khat tak an kal nuwa chuan mun pakhat pedeu sul hi an pal chuaka thi sen far mu tura umbok an bi chian deuh ta ka chuan chulai hmuna chuan in beina thleng ngei ti a hriat theya an kal zel na po hai ru ala ni lo thanglam chu a pe thlavuk mai engchen mian in be ti ro hriat thiam har devani yang pasal tha kol ruma po chuan leilam chu uluk zetina bi ngara mi hring hnu ba mu anei silo an liam le na hnuero sapui thil ti na hnu ang viau boxi tlangwal pakhat chu let wangin midang zong chu nu pe thlavuk lama chuan an chuk zuya mautluk thum vel an chuk nuwa chuan nu chu topin riat thei changin ding lama pheya zui ve zelin fing khat vel an kal nuwa chaklam nimboa tuemolo tlureng chu an muwa nai ngal thuai nan han kuai le chu an mel hriat alo ni haulo amar an han deka alo om to haulo bok ama po chu a khong tan to a ti dan dang vak a om chuang lo nen an thlang khuar dewa chuan thelutin lunga an vom chil nial nual nu an kal zui le ta ani inan tlangwal tirle tak po kha an buk sakna wathleng thuain walupa hnu na chuan chin alo zota ani chuan in beina hnu niom takan mu wanga pasal thain chin thril tura atir kir tak thu soin ngura chuan kan man mu angai ni chu tin an thian te chu a huya walupa hnu na chuan ngura kan vain kalila thalo mo aron tia ngura chuan vai kal chungai point ka khelo ma se kan rilu damna ni chuan kal vek po ka poi tilove atia tutianga ni ta ka chuan an chu chum min sa chu akinan vai chuan an kalta ani ngura chuan ma ruain hresa ang main akal purpura reilo te a in be na ninge an hriat mun chu thlengin thanglama chuan an chuk ve ngala ngura kalpur zel chu walupa hnuna chuan makati deuh nge ni ngura an hnuila dik zela mo atia ngura chuan minzui top mai ro an hnuwa zel kan kal chuan kan muang don lutuk chu wangin a chou ak tho kong deuh ka zo ani hi alo tia an e dual mai porsa nga chuan in ring vak na nge zui top mai la atopa kan kong zo hi diklo chu a hriat mayang alo ti sam e ta walupa hnu na ero abet zan lo na a engma asoi lo engemaw chen an kal hnuwa chuan ngura chuan thom dim turin atia an hmalam chu kok zau bok ngura ko na lam anan en chu mei eng chu an hmuwa an thil hmuin om huna son lo wangin mei chher ni lovin mei pui che ani an ring thiam ngal mai bok thom dim taka kun pheida an dan nan hnai ta ka chuan an thom po chu an hre thei ta a tuemo hian tu khuwa moin nia kan sa min chu pui ngam chu in huai ngein a jok ti poka thliar rang thiam love an tia zama o ti hriat tak hian min chu pui zo ka ni kha alo ti bung ve ngat ngura te chu in hum ro ngalin sim khur takin an hnai zela mautu khat po tling mang lo tur vel ba kan kara to lo ngura chuan hual turin atia keiter walte po in sem darin an mi hualte chu tam tak an ni lo boka an hual ne ta kher mai ngura chuan za mate pathum chung hovin an hlat deuh lai tak chuan tu ma kha che to su
a che si hloka ti ani mai ti na pen chuak ta a chung ho po chu an phu zok nge zama te lo man tu te zinga min ho tu pa chuan te ngot che chuan enga min ral mel ngal ngot mai chu le atia a o chu thum rep ngura chu pen nai zelin zama te kianga chuan ding nan that le that lo han zo ta kan tha e lo ti in chung ho chuan ngura chau chu an la mu awang nan hlau lem lo hual tumin an tol rema ngura chuan a che masale apiang chu thal fang in dong halang atia amala chuan thal chu a hum der bok si lo an ho tu pa chuan a pia dewa naw chu han mel ral pa in engwangin moral melamin ron mel ngal ngot ati nui soi baya ngura chuan engkim i riat kherangai lo ka thian te in lo man ngot in ti sual hle ani alo tia chu pa chuan o ka khe thiam ta e heng mi sa chu ching te thlawang i ron hau ve ani mo tin anui lui zui hak anaw pakhat che son le chia chu adara thal fang ron bur ta chat maya ate thot rual chuan an hoi phei zok hlom ngura chuan kavau satlia mai chewmo in tiam ni kan hual vek to cheu mong kon tlangwal te kalai chok buai tu te in ni ya in chunga za kan ngai viau lo mai the ni ti in thian te chu an ron ding lang ve ta truam maya chu mi tenan han mu chu an meng zau kok mai atira pakhat chau emot tinan lo hlau lo viau man kha ni ya tu tengen ti buai ti an khechiang ta bok nen an le ta tam an lo ni zui bok si an ho tu pa mel soi de ubai po kha mu tura talovani valu pa nu na ron pen nain chu pa chu mai si deuh thoa din chilin kanau te hian in san chu chemo mong kon tlangwal te chu tiang mi chu kan ni hleine enga achu tu zo kini chunga kanau te in lo phuar mai ni thinrim zetina tia an ni ho chun ngoi thap pasal tha kol room ati an ron thlen ve ta ka chuan zanri ala bar lo an ni bok nen an ni ho chu phuar vele thungin an omna chuan zama te zuk tuai ka san lo chum mek chu chum belin an to chum min sa nen chuan an bar ta mak maya an mi phuar de chu tu tengen nia khoi khuang en ni po an zot lem lo an sir dewa an kut le ke phuar sakin an omtir ve top mayani tu man an ngai sak zui lo bok zanri an bar zo fel meu chuan khuwa om sela leng not ara khuan na re to viau ngei narin om mundang po pan to lovin chulaya chuan an riak ngal ni maya pasal tharwal ti taka muthil an samhlom hle an mutchau emoti line muhil thori lo chuakin nar thomina ron zuya zan khuwa a ti buai tu nei lovin atuk leilung lan rual nan thova tuk thuanan bar khama an mi phuar te chu an phuarna phel chuang lovin pakhat phuarna chu beideu fat nuwa talput thei turin an ti thola leya chempui pakhat lak mai thei tura chhun burin an kalsan zuita ani chumini ni lenga an kal le hnu chuan korkam rem chang la ya an riaka atuk ni leng an kal le ngar ta ka chuan khuwa pui khodai chu an thleng ta hlol mai bak chelen hun velani to ngura te ho chu an thlan sa zual pui adai deuh thleng an chol nuwa kho chunga lu turin an che chuaka au hova kal lovin amal te pahnia in kop te nan kala kho chung chu an dai lu ta ani khuwa thim deuh to awangin tu man lo hrang bik lo ti buai tu tok lovin lal in tual chu an thlenga an thuria dana khan lal in hnai ber ina khar siam ate chungan khosa ti kha ani awangin chulam chu pana lal in thom ngai thlan ombok lalina chuan thom dang lam hria tura omlova lal nu te nu fa thom bak thom danga omlo khar siama in yan hria ta thung chuan mi patong long thom hria tura oma thoma tang chuan mi pali panga vel chu an ni arin om ti sualan hlau deuh wangin thom chuan han ngai thlaria in chunga om pakhat chuan bok te khopa khan in lal fanuni om tak chu mi pakhatina hruai ka hmuatia ka zo ngial nuwa thil mu chu adikani karing ta deuh a hmuatang point ni aliam nual to ang atia pakhat chuan engtin nge adik angai ngai ngot thei alo tia atlangwal nen atia wangin tlangwal pian le mel mai om dan vel ka zota
Asoidana tangin zakhamani ngein karingani. Lalfanu borualin mutura omto mi alohi. Amami chuanati ya. Anthom riada trang chuan chuin ngei chu khar siama omnani ti an ria a lu chil tur chuan anin buat saita ani. Ngura le porsanga chu thom dim takin lu ka an kaya. Kong kalampanan pen le tran chia chu tuemo ron chuakin kong dang omto heklo. Porsanga chuan nai thutin a chem phong chuan a beka a chu ngal bor maya. Chu pa po chu zoi nokin atutur chu alo chela. Zoi te a sumhun chuata chuan mutin ngam patakin. Khar siama in chung niya an riata chuan an pen lut dun ta. Ani. Chunzom zel tur.